Chibai levek ole tun trum chu hriat na ti zau tua Parkinson's law kan soyanga engtin nge kan chhor tang kayang ti te ama sa in Parkinson's disease kha kan she thinanga khana na ming put chan le Parkinson's law ming put chan hi chu mission de ani ti shema sataila Parkinson's law miron hmel hriat tir tu hi chu C Northcott Parkinson ani a ama hi ziak tu ani ti chuan Parkinson's law chuan asap tong takin work expense so as to fill the time available for its completion atia chu ka soifia thiam dan to ka chuan ti tur emo na hi hun kan pek rei pau le huna o rei thin ti na khani maya ngai tua chuan kan hria sa reng chu ni mai thaya ma se kan chi ngai shan lawa thil ti na na hun rei takan in pek hian kan thok thasot emo kan ulok sot tura te kan ngai mai thaya ma se ni haulo ani entirnan sikula te homework emo essay zia tur te milo petani tho tana tanga nilai tho tran thleng hunin neye zir top zinga ron thelu ra u ti ta se mitam jok chuan nilai tho tana kan ziak tran ve chau mai thei ni ani lo pon tho tana khan tran ve thoma ila kan essay zia tran ma khan internet ate kan han browse velanga kan han check call velanga phone khoi ta sa message kan check le lok status kan view le lok te kha kan tianga kan toy khomwan chung kha arei thina ni achan chu hun kan nga chuan kan khek thina tho tran za na ziak thlapa nilai tho tran vela ennon le vel kha chu kan tlem phar mai thei ni chu kan that chiat em wangpo nilawin hun kan nga chuan kan thla amuang reya thole a ron thelu tur ti ta se kan thelun man vek thawang lawin chik ve ma ula ni danga hun re tak e man na thina khan enge motur tu thil dang ti turina kapche ani chuan ni danga iti ai re lo da ya po khan thatak thosi in iti zo vek thei thawang in bol rei ve thei tak kan ti te cho ei rei thei deuh te po hi hun bi kan in pek lo wang kha ni thin ta ni hun bi kha han pe che ila minute soma i ei zo turani minute som panga in bol zo turani te han ti ila an zo man vek thawani hostel le camping anga in rel bol na hmuna te po kan tal boy chuang lo chu hun bi kan in pek lo wanga hun khoral hnem kha kan lo ni thin zo kani hello ti chiang ve tu pakhat chu a hu hawa kal khom na te hian a tlai thang chu an tlai tho thin ani hun tam tak po pe ila anin siam chung le anin pe chung kha arei mai thin in khom te po enge mo hun puya chuan som le chan ve te kan tran thina tlai tok chuan om zel thawani baka kal khom na chia hian a hnai vai te hi kal chung an mamo rei lawa an thlen ma kha arin om jok lain atam zo ka chuan atlai jok hi an ni fo thina ni chu chuan hello hi ti chiang a soidan danga chuan deadline te pon ti a tiam chin hun bi tuk kha ala that viau chuan tu lawa khan kan peng koi thina ni a hun na thlen do na chuan kan ti zung zunga kan rin a in hun kha adu re ngai mi alo thung ani kha deadline kha mei al anga te khin taila ral khata mei al teng hi chu kan ngai mo vak lo thil dang te po kan ti san thei ma se aron hnai zela miron kan don mewa chuan games khel lok na hun kha kan nei to lawa online zuai na hun po kha kan nei to lawa alang to lawani kha mei timit tur khan thei top kan chwa thin chu Parkinson's law in asoi ber chu ni a ti tur bi tuk chung a reilu tuk chuan ngai sak lem lawa kan tla ka adon che pa ero kan ril ru zong nen thatakin kan ti thei tho hun tam tak kan khoral mai jok thina ni smart goal setting a te po khan deadline nei tur kan ti na chan te po khan ni a hei hi mitong sang tak le hlo tling kan ti te po hian an lo practice thin ni omani a Tim Ferriss the 4-hour work week a po khan aron soina sa a apoi mo na te engtin nge kan hlok pu yang kan ti chuan hun ren chem na thata kani dikta ka chuan thil kan khek kan hu phur deuh po hi han ti tak taka hian
chu tiang he hu in hun alo du lawa alo hu phur om vak thin lawani kan ne chung a point taka lut lawa a bor vela kan cham chung kha a rei wang mai ni thina chumi atan chuan hun kan in pek hun chung kha sorzi mai turani ni khata izo theidon ti in hriat chuan ni hni kha in petal lola darkar hnia izo theidon chuan nileng in hun kha in pe kher su hun bitu kan nei lo phei chuan thil hi kan bei rei theilu tukani thil chiang sa renga chuan ti tur tam lutuk hun tlem te a kan hno vek tur ti na kha ni chuang lawa hun tam in pe kha result thatak neina tur ani chuang lo ti na mai ni hei hi kan hna le ti tur te zirlaia te kan apply thiam chuan kan productive thei pha dona tin hun kha kan save pa don bokani chu chuan kong sang sanga hun kan khoral lu tuk tur khamin venga nga hun hi chu pa ngai takin kan van nei let emo kan van nei bel theilo ni mai theya ma se heng te atang hian hun kha ren chem kan thiama kan man thiam bok chuan mi tam tak a in ma kan lo son thei pha don ani ole ti zong hi ni ta se ka soi fiat dan toite hi in lo tang kai pui ve nge ka be se a in apply thei chuan apply te lo tum ve ta ula ka video min en saka wangin kaloma le pe ka kani hmule thau do nia